Hei tar tarmit te rawn bun a in ti mai thei a, bun reng tur hi ka ni zawk a, ka bun tha peih lo em mai a. Thil chhiar nan hi chuan ka mit lawng pawh hian ka la chhiar thei a, ka mit chhiat a bun a ngaih chhan chu minus a nia, a hla lampang hi ka hmu fiah lutuk lo a, a hnai hi chu thil chhiar nan chuan ka mamawh pawh ni lutuk lo a, mahse bun hram hram tur hian min ti a, ka lo bun lo leh thin zawk a, kan insawi fiah ve hrim hrim a ni. Tin thuma hruai tawi te neih leh ka duh chu mutthluk chungchang a ni a. Tute nge inkhawmna ah muthlu thin kan tih chuan muthlu thang an muthlu thin. Ka sawi duh kher kher na chu kan tih than lam hi kan ti tlat mai a ni. Veng pakhatah chuan tawng rang deuh mai a awm a, Sunday School zirtirtu Superintendent in i pawl ten an rawn complain a tawng muang deuh tawh teh kan hre thei lo an ti tiin a hau a. Aw le a tia a va zirtir leh dawn a ti hian a va ti a. Aw le tun atang chuan muang chang a sawi te pawh kan tum ve tawh ang a a va ti a. A ti hlei thei lo a ni mai thei a. Kan tih than hi kan ti tlat thin a, ka zia a ni lo kan tih te hi ze tak tak chutiangin mi tih ngai loh ze dang hi kan nei hran lo kan tih than sawina a ni zel a. Biakina muthlu thin hi biakina muthlu thang hi an muthlu mai thin a, Pathian ring thang hian Pathian an ring thin a. Hei Daroga ban len em em chhan hi inhria em? Daroga han tih hian ka pi Daroga inhria em? Naupang thil deuh ah Daroga chu wrestler. Wrestler ho chuan ni hrim hrim Daroga chauh pawh lo Triple H tih te a kan naupan lai chuan an thlalak hi kan lei ti mai la a Aizawl a kan chhung ten kal te hian kan chah thin a. Wrestler ho hi kan ngaisang em em a, Undertaker tih te kan tar chuan thin school ah te kan keng a, ah mi in sunhlu den te tui thak te rawn ken in kan inthleng pui thin a ni. A nuam ve khawp mai. Khang ho kha enga tinge an ban a len kan tih chuan an hmang thang. Ban hman than ban chu a chak tlat a lian tlat mai a ni. Ka rinna chak lo kan tih thin na chhan chu kan ring thang lo. Lal Davida khan Goliatha a thah chhan kha ngun takin Bible hi an chhiar leh mah ila thil dang a ni lo. Goliatha kha a lian em em a, Chu chu engtin nge Davida khan Pathian rin chhan a a thah ngawt? Midang pawhin Pathian an ring tho lo em mi kan tih chuan Davida khan Goliatha a beih dawn khan Pathian a ring thut lo. A lo ring fo tawh tih chiang takin a sawi a man. Beram ka venna ah pawh Pathianin min tanpui thin a, ram sakawlh te pawh min hneh sak thin, ka be ka that thin. Sakei bak nei a lo kal a, a bak bukah ka man a, ka that. Savawm a lo kal a, ka bei a, ka that. Lalpan sakei bak nei kut bawr leh savawm kut bawr ata min chhan thin. Tuna min chhan lohna chhan tur ka hre lo chu ngaihtuah theu. A lo ring tawh thin a, a ring zel tlat a ni. Chuvang chuan kan thil tih thanah reng reng chuan kan rin tlak em em a. Boxer ho hei inhnek ho hi maw? En ang hi ni lo. A va thiam lo tak kan tih te hi va hnek ve ringawt teh i rin ang a ni lo vang. Vawikhat pawh Mayweather an tia kum 40 a tling tawh sia chawlhsan ta ni boxing kha. Boxing khel ve ngai lo, Ultimate Fighting khel thin. Insual lam tho maw inpet te kha tiang kha ni tho a, a inkaihhnawih deuh hlek tho a, mahse boxing nen chuan a inang lo a, round nga chauh an khel thin a. Mayweather te chuan round 12 boxing professional an khel thin. Chumi chawl tawh tumah hneh lo a, hneh vek hneh tu nei lo maw chak char char kha chawl a. Ultimate Fighter an tia i McGregor khan a rawn cho rawk mai a, khawvel in a en a nih chu tunge chak zawk ang tih kha. Chutah chuan an an inbei ta a, round nga thleng kha chu an inhneh tawk mai a. Round ruk, round sarih, round riat a lo nih chuan e khai. Boxing ti ve ngai lo, ti thang lo zawk chu a chau ta a, a mualpho ta, a gam sil te hnek thlawk vel. Round riatna phei chuan a ding ngil hlei thei tawh lo, a ke in a zo tawh lo maw? Kei pawhin ka hneh tawh mai thei. Kha ka sawi lai mekin muthlu thang chun muthlu nghal mai a. Chuvang chuan thil ti thang reng reng chu boxing pawh ti thang chu an chau ve ngai lo, an chau ve mai mai lo, an rin tlak tlat. Kan tih thin ramah, kan tih than lamah chuan kan chak tlat. Chu chu lawm Paul-an a sawi kha. Taksa sawi zawi nei a sawt, thlarau sawi zawi Pathian ngaihsakna ngat chu tun dam chhungah leh khawvel lo la awm leh tur chatuan ramah pawh lawm an pek a tiam avangin kawng tin rengin a sawt a ni. Chuvangin i thlarau sawi zawi rawh a ti ta a ni. Engtin nge tih kha? Intihsiaknaah chuan lawmman latute chu tute nge? Kawng tinrenga insum a, taksa thuhnuaia dah. Tak ka taksa ka ti hrehawm a, ka ti chhel a, hrehawm ka tuar a, ka taksa zawng zawng hi ka thuhnuaiah ka dah tawh. Taksa thuhnuaia dah theih hi infit sawina a ni mai, sawi zawia awm sawina a ni mai. Chuvang chuanin mi tih theih loh hi an ti bik tlat zel. Tukina ka sawi duh chhan thuma hruai hei kan awm rei dawn lo lutuk a, thuma hruai ka sawi ngai lo viau, thuma hruai chen vel kha ka sermon leh dawn, a sei leh dawn lo. Kan tih chhan reng reng chu kan ti nghal zel. Chuvangin biakina muthlu thang chu an muthlu ngar ngar. Tunah pawh lo muthlu kan awm a nih chuan a muthlu thang hle tih la kan ti sual lo ang. Mahse natna bik nei a nih chuan kha kha chu min lo ngaidam ula. Team ah pawh hian kan team hi chu kan ni lo a tunah chuan i an inthlak kual reng a, muthlu thin chu an muthlu tlat zel. Ka muthluk hi team te na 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 ah chuan speaker han nih ve chuan kan inti thu ve a, ka phal lo reng reng a muthluk hi. Muthlu ka hmuh chuan i dam lo ami? A nih loh chuan engati ngei muthilh, engati ngei muthluk ka ti thin. Hrisel lo vang ni lo, upat tawh vang pawh ni lo, zunthlum leh eng emaw vang harsatna bik pawh ni lo, zan khawhar inah nizan chu ka tlaivar ti tih a tih A hranpa bik eng emaw special deuh kha chu a awm. Chutiang ni loa muthlu hi chu an inthlah dah vang, muthlu thang an nih vang a ni tih kha a kaihhnawih ka sawi teuh nih chu hle. Pathian thu kan ngaithla ang. Thu ropui tak a ni. A ngaihnawm leh ngaihnawm loh chu thu dang daih. Mahse a ropui a ni tukin kan thu zir tur chu. Psalm 39 na chang bul atangin chang ruk thleng i lo ngaithla ang u. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din i hre thin a. Ka ngaihtuahna hi hla tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a. Ka awm dan zawng zawng hi i hre vek a, ngai teh, Aw Lalpa, nangin i hriat fai vek lo chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a, ka chungah i kut i nghat bawk a, chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni. A thaw kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawi tein i tawngtai ang u. Min hmangaihtu kan Lalpa leh kan Pathian mutthluk hun a ni lova, muhil thawh harh hun a ni tawh zawk a ni. Chuvangin nangmah ngeiin i mite hi i aw hriattir la, i beramte i aw hriattir ang che. I aw kan hriat chuan damlo kan dam a, i aw hriate chu eng natna pawh ni se an dam thin a ni. Lalpa mitthi hial pawn tho leh a ni. I khawngaih vangin i mite i aw min rawn hriattir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan thupui zir tur chu Aman engkimah min hria tih a ni ang a. Pathian min hriat zia hi a nasa lutuk a, Bible ziah hi tak tak a nih chuan rinhlelh awl tak a ni. Kei tehlul hi chuti em emin min hre dawn em ni tih awl tak a ni. Chuvangin Pathian awmte hi min an ring lo hial thin a ni. A chhan chu thil siam hi a ropui lutuk a, chung zawng zawng zingah kei tehlul hi ka thut leh ka din a hria ang maw? Ka kal leh ka mu a hria ang maw? Ka ngaihtuahna zawng zawng te hi a chhut vek ang maw? Chuti zawng a ngaihtuah chuan a ni em em dawn a mi aw tih awl tak a ni a. Hei universe hi inchhut in ngaithla ve ngai em kei ka tui zawng tak a nia. Tuna kan awmna lei atanga han thlir a, arsi lang zawng zawng thla sik laia arsi kawng pawt chuk, arsi kawng hi sap ho chuan Milky Way an tia, bawng hnute kawngpui dunga leih buak ang maia pawt chuk hi arsi hlir a thluk ni lem thak daih arsi an awm a ni. Chu arsi bawmpui, Milky Way, thlasik kawng arsi pawt chu kha hlawm khat chauh an la ni. Chu chu galaxy an ti a. Galaxy tih chuan chu arsi bawmpui arsi sawina chu nia. Tah chuan million tel, billion tel an awm a ni. Galaxy hi a len zawng a inang lo a. Hetia han en vang vang a arsi ni awm tak eng ve ve kan hmuh te hi han zoom han zoom ila camera tha vawr tawp chuan galaxy an lo nia arsi bawr khawm tam lutuk bawm pui khat lian pui ah khan an awm khawm ta a. Tichuan chutiang arsi bawmpui chu universe ah hian billion 200 vel awmin mithiam ten an chhut a ni. Turu te lo, billion 200 chu tam tak a ni. Mizo te chuan za hi tam kan tia, za hi engkim sawi nan kan hmang. Kan pipu te tangin mi za an tlin chuan e khawvel hneh turin an ngai tawp. Chuvang a nia za hi zawng zawng sawi nan za vai te kan tih hi kan za in kan tih chuan za hi kan ngai tam a nia aw za khuma chu ropui tak a ni. Za chu engmah lo ni lo. Tichuan arsi bawmpui galaxy kan tih ringawt pawh khan billion 200 vel awmin an hria a. Tichuan an han chhut vang vang a thiamna atangin kha galaxy a arsi awm zat a zir khan maw arsi tam tak sing tam tak awm kha a tam lam atangin a upat lam kha galaxy upat lam kha an chhut leh a, khawvel thil siam zawng zawng awm dan hi an chhut chhuak ta a, science chuan an thiamna hmangin chu chu Big Bang Theory an tih hi ni thil puak darh atang khatia lo awm a khatiangah khan an ngai a, mahse 2021 ni kum hmasa khan James Webb Space Telescope an tih a, khawvela telescope tha lutuk. Chu chu an tir chhuak ta a ni Vansangah Christmas ni tak khan NASA khuan. Tichuan Vansang tak van theng reng atang khian Universe chu thla an la kual tak tak mai a. A lak thui theih zia chu maw? Eng eng ang hian thlawk ta ila light year an tia. Light year billion 33.3 thleng a hmu phak. A hmu thui thei sin. Chu chu NASA chuan an nghak hlel lutuk a, a report rawn pek kha nikum 2022 July khan report a rawn pe a. Big Bang hi a dik lo tih rawn pe. Maw khawvel hi Pathian siam a ni tih kha rawn proof ta tlat mai a ni. Thil siam reng reng hi science in a chhut Big Bang kha a dik lo tih a rawn proof dan a chu. Billion 200 vel arsi bawm galaxy awm a an chhut kha a lo teuh lo lutuk a. Galaxy dang 700 chuang a va hmu chhuak a, chu chu Big Bang lo awm hma daih a awm tawh. Big Bang Theory an chhut theih hlat ber aia upa a ni tih te rawn hmu chhuak. Le, ngaw rauh in ning em? Ah, kha lam kha chu ho tlat duh tawk ang. Chuti kawp chuan van hi a ropui a, chuti kawp chuan van hi a nasa a, hei, Arsi chu arsi bawmpui kan tih chhungah chuan arsi bawr neuh neuh tam tak an lawm a, entir nan chhohrei vung kan tih te, siruk kan tih te, zangkhua kan tih te, Mizo in kha ka tiang ang hming arsi hming kan ngah kha arsi bawr te reuh te te kha te reuh te te tih chu an lian lutuk thawm a mahse khang te te kha ih constellation an ti leh a, hei entir nan chhohrei vung chu Orion constellation an ti a. Orion constellation kan an tih chuan chhohrei vung chu arsi pathum ngil deuh a intlar kha kan hria tiro. Kha arsi pathum ngil deuh a intlar sirah khan arsi sen vet vet a dang zawng aia sen bik a awm a, chu chu Mizo upa ten simei talh an tia. Chu chu sap ho chuan Betelgeuse an tia. Chu chu an hlat an hlat zia chu eng kum zali kal. A len zawng chu kan ni ai khian a let sang khatin a lian. Khawvelin ni a helna orbit kual tiat hi a ni a. Le, kan sawi chhan chu chung zawng zawng kan sawi chhan chu. Chutiang khawp chuan Pathian thil siam hi a ropui a, eng kum zali kal ami te, eng kum mak ta duai kal ami te, hei dingdi puan tah kan tih te a lo hla lutuk, eng kum Engzah nge nuai chuang fe kal a ngai? I dingdi puan tah kha arsi bawr constellation thleng tur khan a hru ra lutuk a maw? Aw rautu chung zawng zawngah chuan Lalpan kei hi ka ding a hria ang maw? Ka thu a hria ang maw? Ka mu a hria ang maw? A mak em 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 mai a. Ka din a hria a, ka thut a hria a, ka kal leh ka mu a hria a, aw nautu chutiang khawp chuan Lalpa chuan min lo ngaihtuah a nih chu mawle. Chutiang tak chuan min lo buaipui a nih chu mawle. Hla tak atang te hian ka ngaihtuahna te i hrethiam thin a ti a. Ka fanu Upa ber khi tawng hi a harsat em em mai a. Vawikhat chu Sialhawkah rawng kan bawlin ama rualpuite chu thenawm hnaiah pawn awm a, a nu a pa an tia, kan thenawm a mi Zeptha phei chuan a pa chakai mai chherchhit tur hi a pa a bawppui min rawn hawn rawh aw an ti thiam. Chuti khawp chuan a tawng thiam vek tawh, ka fanu chuan a pa pawl a ti thiam lo. Mi ang dawn lo a nih hi kan tia, chutiang fa nei chu in awm ve em? Tawng har deuh. Min ko dawn lo a nih hi ka ti tawh. Aw a pa bawppui min hawn rawh, thenawm pa ina, thenawm pa fapa ina a tih ang te khan han ti ve se chu a ngen apiang hi aw ka zawng nghal ang tih tur khawp hian min be ve se hi ka tia, kan fapa, kan fanu pakhatna, kan fa upa ber kha a ni leh nghal bawk nen khan Ka rual awt thei em em a nih chu mawle. Sialhawk a rawn kan bawl ṭumin a nu ka zuk phone a, kan naute chuan phone a lo khawih lai tak a nia, phone lo ring kha a lo la a nih chu, chu a nu khan loud speaker ah a dah a, Bawihte in hma sawn zia chu i phone rawn ring ve leh khan a lo la a, a lo pick up a min rawn pe ti kan lawm ve em em. Awi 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 kan lawm a kan lawm zia chu maw sawina siak lo a nu chuan Bawihte a pa ti rawh le an ti a pa tih dan chu thliah an ti. A inhlat e, a pa pawh ti thiam lo chu ka hawng a, ka vu dawn tih mai awm tak a teuh lo, ka lawm em em tho. Nangni misual te mah in fate chunga chutiang thil tha ngaihtuahna chang in hriat chuan nang in Pathian phei chuan a va hre nasa dawn em a tia mi kha Luka bunga chang 11 a mi kha a ni lo bung 11 zawk a khan. Aw nautu Lalpa hian chuti em em a kan fate hmangaihna chang kan hriat chuan eng ang takin nge min hmangaih ang chhut ro Lal Isuan a tih chuan ka ngaihtuah ta lo mawle. Ka chak lohna te hi i hria tih hi ka fanu chak lohna ah khan ka dem lo ka khawngaih ngawih ngawih. School te hi a kal tlai khawp a, a nau kum thumin an inthlau a, chu nen chuan an kal rual a, tunah KG1 a kal ve chauh kum sarih a ni tawh. A tawng ve thei tawh maw mahse, tawng thei mahse la tawng fiah lo em em a. A school kal tan niin lehkha an rawn hawn tir a, a lehkha hawn tir kan han chhiar chu a nu nen. In fanu hi tawng zirtirna hmun speech therapy ah lo kalpui leh phawt zawk rawh u tihin rawn thawn. I va nep ve bawihte, kum sarih i ni tawh a, tawng zirna ah zawk kal ngai ni la awm a ni maw? Lo kal teh tiin hauh ka hau lo, ka khawngaih ngawih ngawih zawk. An an exam a, thil dangah chuan mathematics ah te belh leh paih inziah hei enge a nih a ABC ziah ah te chuan a tha vek mahse inzai siak te enge kha conversation khatiang intiti khatiang chi tawng a lo tel si a khangah khan mah ka rawn hmu tlem bik ta a. I va nep ve ka ti ngai lo, Bawihte i la thiam em em ang ka ti thin. A then chu edik te kan nia, a then chu zungawl vei te kan nghei hlei thei lo a nih hi tiraw. Fa te kan han nei a, kan enkawl thiam lo nge maw ni, kan chhungkua kan buai rei bik mi hmuhsit Kristian chhungkua pawh kan ni lo kan tih hi Lalpa chuan min hmusit lo, min khawngaih ngawih ngawih, kan chak lo hi min khawngaih a ni. Kei chu a ropui hi ka ti tlat mai. Ringtu chak lo kan awm em? Chhungkaw buai kan awm em? Fate awm dan avanga nu leh pa zak ngawih ngawih kan awm em? I fa enkawl danah i hlawhchham i inti em? Lalpa chuan i hlawhchham a ti lo che a, Aman engkima min hria a kan ngaihtuahna hrehawmzia te hi ani chuan hla tak atangin min lo hrethiam a, min lainat ngawih ngawih asin. Vawikhat chu ka fanu chu kan in bulah hianin kan in hetia chhuk thlak kan kawmthlang te a nih chu kan kawmthlang te hian tual zawl zau vak lo hin nia tah chuan ball te hi an pet laih laih thin a hmei a pa hian ka fate rual chung zinga a lian fal bik lo awm khan lam tang tur an han thlang ta a an ball an pet leh dawn a hmeichhia te mipa te an in nuai a Tichuan an zinga helai a fel deuh tawh khan a lam tang tur pakhat te tein in sawi chhawk a, nang a ti a lamah a kal a, he lam min a ko ve a, nang a ti a lamah a kal a tikhan an duh tha tha an tih kha an inthlan chhawk zak zak a, a tawpah ka fanu chuang. Tichuan a chuang tawp mai a, an lam tangah an duh lo ve ve. Biak han biakin. A chhanna an hrethiam ngai lo a. Tin, ball han pe te han ti vel te khan mi ang khan mi a tluk lo thin a. Chuvang chuan ani chu thlan ve ngai lo a duh dan dan a lo awm a an ti aniang chu an thlang ve ta lo a chuang a ni. Chutiang khawpa mi ina thiante ina an lam tangah pawh an duh loh khawpa a zei lo a nih chuan hauh hrep awm kei pawhin a teuh nan. Thenrual zinga mi tih ang pawh ti ve hlei thei lo fanu nep ka nei a, mahse ka hmu sit ngai lo. Hei ka hnu ka ulh chhan zawk chu ka fanu lam hrim hrim a ni lo. Aw Pathian hian min lo va hmangaih ve aw ka ti a. Ka fanu chu ka ko hawng daih a maw, Bawihte lo kal teh, lo kal teh, ka ko hawng daih. I duh ber sawi rawh, ka lei sak ang che lo ka rawh dawrah kal ang, i duh duh i kawk anga ka lei sak dawn che nia ka ti. A thiante pha lutuk lo, a thiante zinga awm ve duh si te ka khawngaih ngawih Ngawih chu chu in fate chungah tihna chang in hria nih chuan in pa vana mi chuan a va hre nasa dawn em? Aw nautu Kohhran zinga chak lo bik ka ni tei Lalpan min en a min khawngaih ngawih ngawih sin. Kan han in vaw vak vak thin a. Yma ang ten a yma khan min lo hrethiam ula talh fiak nen. In vuak sim te pawh hi har viau ni tur a nia. Tin drugs addict te kha ka va tan pawh ni lo, zungawl vei te kha ka tan pawh ni lo. Tan tlak pawh kan ni lo reng reng ve bawk a. Uanaute u a va han harsa thin em. Mahse Lalpa erawh chuan kan chak lo hi a hria a, mi ang kan ni lo hi a hria a, mi tiang kan ti thei ve lo te hi nep min ti lo, min khawngaih ngawih ngawih a nih chu le. Chu chu ka fanu atang chuan ka hmu chhuak chiang em em. A tan pawh kan tawngtai nasa. Mahse chung ka sawi avang chuan min rawn ngaihtuah phah lo ula tunah chuan tawng pawh hma sawn chak lutuk a thenawm khawveng pawhin a hmasawn chak zia an sawi thin. Ka sawi duh chu Lalpa hian min hriat tir tum a nei a. Aw ka tling lo tih hi Lalpan a hria a, ka chak lo tih hi Lalpan a hria a, ka rinawm lo tih hi Lalpan a hria a, ka chak lo leh va bosan hlauhawm zia aw Lalpa i hria e tih ang khan. Chuvangin Lalpa chuan chutiang tak chuan kan chak lohna te min hre chungin Krista Isua min pe a, kan chakna tur unautu vawiinah hian ngun taka ngaihtuah ngai chu Lalpa hian heti tak hian min hria anih chuan ka be tur a ni dawn lawm i, ka au tur a ni dawn lawm ni. Aw Lalpa, ti la i natna te kha sawi rawh, i harsatna te kha sawi rawh. Tawngtai dam thei pan te pawh a tha a mahse nangmah nge tawngtai rawh. Mi tawngtai kha ring bik suh. I tawngtai aiin midang tawngtai ring suh. Lalpan ti khawp hian a ngaihtuah che a, chawvangin i biak ngei kha a duh a ni. Ka fanu tuna lo tawng ve thei ta chuan a harsatna te kha thenawm te hrilh zel se, apa min lo hrilh sak teh u. Ti thin se, thenawm te khan i fanu hian hei harsatna a tawk a, a pheikhawk a ti chhia a, form pheikhawk a pain min lei sak se, min hrilh sak rawh ti rawn ti thin se la, ka lawm lo vang. Unaute u kan pum te a na a, a ni lo le harsatna kan nei a, tawngtai dam thei sawtah kan va pan a, kan va hrilh a, an nin Lalpa min lo biak sak a, a tha tho na a. Lalpa lawm dan ber chu thiam lo chung pawhin hrilh zawk rawh. Lalpan chu chu a lawm a ni. I thiam lo chunga ka fanuin a pa min ti thiam lo a, thliah tia min rawn ko pawh ka lawm a nih chuan i tawngtai thiam lo chunga i tawngtai te hi hmuhnawm a ti a, ngaihnawm a ti a ni. Heti em em a min lo hria hi a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni a tih hi a va dik em ve aw. Ka ri ruang la famkim lo chu i mitin a hmu a. Ka taksa peng zawng zawng te i lehkhabu ah ziak vek a ni, a ti. Chuvangin unau te u Lalpa hian i taksa peng te kha a lehkhabu ah a ziak a, nunna buai hming a chuang tawh em tih ten kan buai mai mai. Buai tur a awm lo, kan hming cho ni lo hian kan taksa peng zawng zawng a ziak vek a ni. Chuvangin Lalpa hi tunah ngei hian ka be tur a ni. Tunah ngei hian Lalpa hi ka biak lohna chhan tur eng nge awm? Ka tawngtai a ngaithla a ni. Engkimah kan mamawh pawh hria, kan chak lo pawh hria, kan ngaihtuah pawh hria, Kan ding leh veiah min hual a, kan hnung leh hma lamah min hual a, heti em em hian min lo hria tih hi i hre thar ang u. A Thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.